hetiang rannung hming ka hreter lo maya rannung zonga hnawksak ber niin ka hria aming hria chuan milo hrilver hrim hrim to hetiang rannung hian thlaira te hi an ti che chak em maya thlaira zong hian khoi niin ka hria khoi lo raman nei po hi ka hrelo tuana apo hian in hei balhla an zuk le ngar maya khuai ang deuh hian ni awm e ti hian an mong lama zum khu an zang te pawh tila dik ve thi mai awm e khu ti khuan hanan vit tluma thlaiah hian ti hianin an zuk a zum atang khuanin thil lung te reuh te kha an zuk et chhawk thin ta ni ti khuanin a vai khat an zuk bi khuanin pali panga te pawh an zuk elut thei tin minute ni chung bor ve hi ti hanin an bur ngar sela ti han thlok sana a hnuwa ti hanin aron phuna ngai abok hianin aron bele chat zela khuti an zu e khuanin hemi thlaira ti toi thin tu a lung kan tiang chi ka tiang kha an zuk tim phum thin ta ni an hnawksak khop mai ram than mo bok kut thok tu te than mo bok pakhat chu an ni ve hrim tikha han kalsona an ezawa akalsona minute ni thum bor vel a tikha ne ram holenga angai abok tikhanin an ron ele don ani tikhanin thlaian tilung tachar zelani so thing te po hian zuk tho so thing an zuk lai poi ka hmu fo to maya heng ho tho hi an ni mel so thing ti tam thin tu hi ni kum lam te po khanin tham lu ka amai kan da kha heng ho hian in ron bor ngek zel maya ka en reng thitan tikhan aron a tikhan en ron zu ka tikhan an thlok son le thena tikhan ngai te ron fu le then tikhan ron ele thin ta ni tikhan in anuwa mai kha ka sat khem china ka sat an ki niom reng reng tin kan vel tha china ta khanin alung trit e kan teng deuh chi ka tiang hlir me kha lo om deuh trun maya khami chami an zuk na zona khan ka tiang vel khan e tikhanin an theu dar zela tikhanin thlai kha lo toi ta zel me thin kha lo nia te pawh ni vek thlai ra reng ma te pawh ni vek he tiang vek khianin an lo bei thina an lo ti toi chak em maya kut dok tu ten sum tam tak kan chan tir thei tur khamin ti milo ti toi sak tu milo ti toi sak zel boxia heng ho hian kut athok tu tan chonin hnawksak tak hin ngot mai ni tha hi chun har em lem lo an to ni a tha em lem lo wa tho pa ngai ai ho ai hin chon an to ni chu a tha lo deuh chon ka hria tin tha tum hrim chu dinang chon hei tunlai tho vok na kan tiang chi retract thayang chi te po hian han hui lengin tha nuam tak tur chon ni tin molte po va voila ringain an to ni thal tuk vak lawa an thil zuk lak lo lai pe hi chonin an to ni thabik vak lawa tha hian har em lem lo amaro chu man u hon lo ramami han that rem thak tur chonin thil ol ai tak chu ani mel pon alang chong hlei lawa amaro chu ka hmu to hei chonin tha ram hi chu ka du thin pakhat kan tha po hianin hlok thlak deuh mai ni engemaw zat an thei tlat mai engemaw zat tam an pum chung hian pai lung mai han met ke po ni lengin khati ang thil lung in siam tur te reuh te deuh hlir anin pai thin ni a hnung lampang hei por leng lunga hian heti hian a lo toi ta luar zel maya alung chu ti khawnin a hmuh tham vak lawa camera chuan zuk hmu lei thei meu lawa amero chu mitlawng chuan kan zuk hmu theia an phu deuh niai ama sangin ti chuanin kan zuk hmu lei thei meu lo chu ni en chen chu kan tum viu na ma sangin hmu thei lo
an lut ve zel bok sia mu lei the me ulo ni tho si beng hlum na sa hle mai ngak thel takai lo thir I thlai ra te him taka lo toi lo nan rannung la ka te lo veng him la kan thlai ra te an song kona alo mel hem chonin ru nan du em mai kha chu wangin aven him na hna kan tho pe deuh hlek chu angai ani ti chuan kan lo hlim anga kan lo lawm anga patho te pawh alo chak om zual zel dawn alo ni kan lawm e